Chawngkhupa episode 2 anun danglam channa share to Prince Nick Gemini GKP athai ang to kha pathian rongbol ve chungzel chuan nupui nei alo hun ve ta hiala kumsang kha chukwa somthum le pani a marnam dorumi chu nupuya anaya anupui nei hnu deuh hleka chuan kumsang kha chukwa somthum le pali le sang kha chukwa somthum le pangalai ve la tang chuan mihlim rui ang deuh hian a khosa tan ta a achang le zel ang deuh te hian a oma lolama a fe ve chang te hian vailo hmuna hian bu chil ni om tak te hian atile chiam mai thina achung ten anhan khak de ula chuan vailo atui nga ye atitlat mai si a ti ngai na takpo an hremang lova asoyang deuh chuan kumsang kha chakwa somthum le panga kuma an vailo chu atui ta em maya mi te po chuan an vailo tui zia chu an hril fak ta hloma chu tiang hria tir na te chu adon alo ni reng maya tin vailo tui bi chu pathianin a thlona apek ani ni a hriata wangin mitin hena a thlona semve chu tul hlein a hrata a ti chuan kumsang kha chakwa somthum paruk chuan an vailo tui tak mai hun tin maya sem chu na a anei ta a zial khatte te na sema awak ta maya sial su thleng in a kalta a nima sela apa chuan kan vailo tui a sem zo tak ngel done ti in lak chua chu a phal talawa anupui nei hnu deuh kumsang kha chakwa somthum le panga khan anuin aboral san anu thi tur chuan Chawngkhupa chu angai tu ema nupui te nei ve hial to ma sela mi ten an hmu dan a hniamin an lo ti du da mayang ti chu a hlau hle a chu thi a hre chan le ama ti lungai ber tu ani ti chu pukhwal ji ka hnena chuan a hril thina ani ero chuan pathianin a ven zel dona wang a ron ngai tu reng lo turin atong thamuan thung thina anu thi kum chuan Chawngkhupa chuan omak tak mai hi a hria a chu o chuan khuang ji ka hi inu le pa ani a thla hlek suang che ati a ani chuan khoya vani su ati san maya ma se o chuan i oilo chuan fia ta che ti hian a hria a chuta fia dan tur azot ta a o chuan idu duin fia ro ti hian a hria a apa khuang ji ka a fia thu ti chuan le apa khuang ji ka fia dan tur chu angai tu ta a enkol hre omlu tuk tur le mangai tlak lo khop tura tropa khosak vela ti thin ur chu atum ta a chir diak ain tat vaka ekte aham phera an sum hun banga ti chuan atat ber lei loi maya chuti chung chuan tui in tur te a handi le ri thina ma se an ni chuan an pe phal lawa tui omlo te an ti san le mai thin chuta le ani chuan an kom chaka le sen lai chu alai khuara chau phuta ruatam fe mai alo sur bok ne adai koi sau sawa namen lo mai hian ain talber tachiam maya ama la chu ai ngai to lung chechapa a trap le ri vel thina ti chuan an kota mai thai pisi ni chu chingal avadila ani chuan khat lai alo pe a chuta apa khuang ji ka chu heti hian thu azot ta a ka pa khuang ji Abraham beram nau thisen kai puan sin idu mt in ani la chuan o du e alo ti sam eta ani chu ani le ipuan thul khung kha han la ro ati a apa khuang ji ka chuan an puan thul khung chu aron la a apetamaya Chawngkhupa chuan ala a azial hlom ta thuaya reilo te hnuwa chuan thu ro le beram nau thisen kai puan ka piang che ti le lo in ring ro ti aruala chir diak ra koya apon ra ber sen ngai ngoi chuan apa khuang ji ka hnung adar vela te chuan a han bel ta thor maya apa chuan ni china ka pek chekha animo ati a ani la chuan ni e ati mai si a pukhuang ji ka chu poiti na chek klok maya ani Chawngkhupa la chuan heti hi alom beram no thisen kai chu ati ol sam et mai si a chu mai po chu du tok lo chuan kapa nangma kha i ber zo po le in sil nuwa i fighting mai dona i puan po kha a ber zo po le a fai mai zok dona ni abela mai cham kha pathianin achang ani lom ni kha a han ti zui le rama chumi zo a chuan Chawngkhupa chuan i kota mai chemla i puan hi ka halral done ati a apa khuanga chuan mei chem hnuaya chuan a puan chu ada ani aring ta dewa pukhol thiawa asoma mei chu alei meta a hnuai an han hai chuan puan chu alo da reng mai taka ti chuan puan chu an la chuak le ta ani chutia a berta ke ma wang chuan Chawngkhupa chu tu man choi puya an som du talawa there helte chu a e ta mai maya biakin kota te akal vela azai pa zela there lera chuan he hla hi asa a alal na chatuan rampelin he khovela
kan hreuma phur zo an chedong thinglera a trop te nom em awang chuan choina tur po a mu zo to lova there puamte arin alo ngai ta hiala a pakhuanga chuan a khongai zia lantirin inchunga a hruai luta bong nu te te a intir ta a chu ei a han siam sak dona ma se ani Chawngkhupa chu cho thleng faya chuan a thu tale mau mai ani chu chung hun lai chuan cho thleng pakhat an lain trom si a chu wang chuan ani ber angliam luam inchunga lak lu tlak po ni hleilo cho thlenga a han thu tatlat mai chu khuangji ka fa te ho chuan an ten ta em maya ma se a pakhuangji ka zong aril ru a puitling kher mai kan sil fai le mayang ati thei mai ani ti chuan an nupa chuan an sil fai ta ngala chung hun lai chuan chi hi alhar saviau maya tlabunga tangte sai ranga tangte hian an chuak ngat thina kum khat la tur nei thei pa chu khosa thei pol tak an ne thil dang zong zong aya an ngai poimo le fura chili tur nei lo mai hi an thil hlau pol ani a chu wangin tha line anin langa ram thin chu tianga cho thlenga a thut nu chuan a pakhuangji ka fa te chi chop chhuwa sa chu a tham noka thuka chuan a phul ta chiam maya ama la chuan hlim em mai hian a thliara seki bu chuak ke ati a chu mai po chu du tok lovin a ek chu vuta a phuma lungthua te atat pher vela a chiro kha a puak yara chutia chi han puak te chu har mekedon nen chuan ate khin vela pukhuangji kan upui phei chu angai alo thalo man dewa ma se pukhuangji kan zaidam taka a han thil fia nu chuan ani po chuan a hre thiam vele ta a ti chuan an nupa chuan Chawngkhupa chu an bual ta a ekti akai na sai na rim cheboka pukhuang anu pui chu a han uak le yak thina ihmalam ikap kar te kha chu lo nuai ve em te a an ti po chuan ad nuai du chuang der silova bol fai po har kher ome ma se rei fe nuwa chuan an bol fai theita a kor tha an hak tira pon tha le fai an sin tir boka in chung om ve a po chuan a yei om tabik lova chuta zet chuan a pakhuang ji ka chu pa ni tling hle hian a heta a chutia anin bol fai fel nu chuan pukhuang a chuan dam hluam hian Chawngkhupa chu tiang taka a khosakna chan chu a zot ta a ani po chuan a pakhuang a fia tura o a hriat thu te chu a hril ta ani puthang bonga Chanchin tlema soi Chawngkhupa hian rin nalama mithuk le misang te hi angai sang em maya amingai san an Chanchin a soi thin te jinga pakhat chu puthang bonga ani chu kumsang khat ju ko sompali kuma colding pui te chung ko ron tlo tu an nupa nena infapa hino pangdang ngam tak alani do ne ti tu kha ani chu wang te po chu ani ange Chawngkhupa hian ani chu angai sang riawa a Chanchin a soi tlem lo tar lang ta ila puthang bonga chuan thingsaya a online rin na awanga har satna atok ve a lal le upa ho khan lo wa ve an phal tat lo maya mi nan wa zo vek nuwa ilo tur zuk zong ve ro le mi wa hual thatak tak ala tam mai anti a puthang bonga chu mi hnuwa ya chuan lo wa tur chuan a chuak ve ta a lo mong atan chuak chau ti chuan lo kan hal don anti tamaya ho turin an thila puthang bonga la chuan ka wa reng don ati ve bur maya lalle upa ho chuan kan hal tak don ania I ho du lo awanga ikan hlum chuan sarkara mo kan phur lawang anti a ma se puthang bonga lo wa chu ain sa seng du chuang bi khau lawa ikan hlum poin amo kan phur lawang anti to aliama chuan to ka an ngaya ti chuan lo chu an halta a ma zonga kho tha thiang vuk mai lo halna na it om takha an hal tran a alkai ta mo ti a chuan ro pui van on alo thoka anan mit tavek maya an hal le ma in puthang bonga po chuan alo chu awa zo ve mana ma se chu mi kum chuan tuifur atlangal ti tamaya lo halna khua reng aum talawa ti chuan an pam tul tlangta ani chu mi kum thala chuan lalpan ngoi do turin puthang bonga chu a hrila fuan hor ngoya adoa ngalim rual atla treu maya a kho ta hek maya khuami te chuan kan naw kan chumi khami adam lova sanga ai chak si a chu wangin bu fai hetiza thian I sanga kha min lo chantir vete an ron tita sup maya ti chuan bu fai ei sen lo anei theita ani tum khat po puthang bonga chu ajin hi an kholam panin a hodona lian ti ashia ma se alen le zual ma hon thai na sia akalta a tui chu alo lian nge ya ma se lui kai dan min zirti ro ti hlakha asa a ol sam takena kan fel tamaya thian pakhatin in thlengina zui nge ani
ho konga chuan chakai pakhat hian alo thlir reng maya alo in kaw hak haka a thian pa chuan puthang bonga hriat lo chuan amana a fun hota a ina thlen chuan a fapa chu anata a amang ang chuan puthang bonga chu tong trai turin avakawa a han tong trai chuan a thian pa thil ti kha alo lang ta thlat maya kalkonga chak ai min lo thlir reng tu kha I fun ho animo a han ti a zeb rual nia a hriat lo wangin a thian pa chuan a soita veka puthang bonga chuan I chak ai man wang chia kha ani chu zukal tala a omna ngaya zuda letla ifa chu adam mayang ati a ti chuan ani chu akala a omna ngaya chuan a zukda le a ada dar kar la chuan afa chu adam le tamaya hei hi Chawngkhupan puthang bonga Chanchin tlem asoi dan ani anun in le thak na mumanga athil mute zel angdewa a omba ka Chawngkhupa chuan pian tharna nun in le thak na hi achanga thinlung chung rela fia tak maya muna anei chiang em maya chu anun in le thak na chu kumsang ka chukwa somthum le parukha ani anau panlaya mumang danglam tak anei thu tarlan ani to kha amumang kha kumsang ka chukwa som pakwa friends ram kal lo ho an lom tumin roi thena a an lalpa chuan Chawngkhupa chu asoi tira chuti lai chuan alano pangboka ar hi alam rek thiam lo awangin o chuan lon o chuk o minti a ti in asoya chu an nui dar mai thina ma se ani chuan khun takin asoi mi arengani chumi a amumang chu a shareng maya kumsang kha chakwa somthum le pali tanga sang kha chakwa somthum le paruk live la chuan a chun zom na ang davin hriatirna te adon bel zela kumsang kha chakwa somthum le paruk good friday chuan an hlim viau maya biakina ani khom ba ka chuan an zai khoma an tuin an hlim hle tamaya chuta chuan hriatirna adong le ta a achunga har satna lo thleng turte an lal sai room sai lo chungchang tele zoram din mun turte hriatirin a oma kumsang kha chakwa som paruk kuma amumanga amu vanram thlenga leilon indo kwal chho put mai chimle mar chakle thlang atanga indo thur chho sung mai amu kha Mizoram God's headquarters Jesus home ani ti a hriatirna adonga chu lal ho hna chuan God's headquarters ti hi in hriat thiam lo chuan bankhur tina thu in nei zo lawang ati a bankhur tin ti chuan mi chiate po huam vek tina ani Chawngkhupa hna chuan Mizoram omdan tur chu hetiang kong thum hian entir ani Mizoram chu compound thuma then ani a God's compound Father's compound Headman's compound in larna ang rengdewa a hmuna a chuan Chawngkhupa chuan Mizoram chu Headman's compound ni in alo mu a ma selal hote tharau chuan thilom zia an thiam don me olawa a hriat awangin hrilfia na te adiela chuti lai chuan an lal sai room chu lal ho ai o in pathian ma ding ni in a mu boka chung thu chu han soi thina ma se tu ma in bara an khon lawa ngai sakam nekin a soi tam theilo nan har satna an siam sak fo jok a chang chuan Chawngkhupa chuan an lal sai room chu in ngai tu mang anga pathian hena ka fa palol thovenga tal hi lal ho ai o ani theinan min han silfia sakro ti angien hian a muthin bok ani Chawngkhupa chuan ain larna mu chu puan lo thei ni in a shalawa lal thovenga hna chuan a soita a soi chu hun hi sangkha chakwa somthum le pasari August thnulam ninge yarin thei ani a chan chu aizol borsa pin kelkang mihlim ho Chanchin alo hria adu lo zong tak mai ani a ti chuan ti re na turin mihlim khapna order asiamta chu order chu August sangkha chakwa somthum le pasari hnulam dewa siam ani Chawngkhupan har satna ato chan le ato hun lai bawruak han tar lang photila chuan nakena kan thokal zel tur le tun thlenga akosak tak dan ron in tran chuana atar lang chiang viau don ani chu wangin abul bal lo hriat ma sakhi atha ome kumsang kha chakwa somthum le pasari August tha chuan kel kang khuwa chuan harna alo thlenga an hlim em maya tong hriat lo tein an tronga an zai khom chu an tuilu tuka top na chang reng an hretalawa vok an thoa bong an thoa sial te thlengin ruai an thea an la mupani tin maya vok tho an oma bong tho an oma sial te thlengin ruai an thea an la mup ni tin maya a thenin thu an puanga a thenin an thil loka chutianga an thil lok zinga sarkar beng verle an ngai mo em mai chu kumsang kha chakwa somthum pariat January tha a kumpinu sarkarin leido anenga a hne lawang ti hi ani chu thupuan chuan sarkar beng a thlen vele chuan a ngai thei talo riau maya thupuan ching te chu khap be wat adu ta a
ma se aponga takati ngot ngai na chu a om mang bik si lova tin kausan troi tu lam te po chuan an hlim dan chu lutuk devin an lo hre bok ti chuan kausan le sarkar tangrual chuan milim ho chu nek dan an zong ta a sarkar chuan order te chuin zai khom te an khapa an khuang te po chu an man sak ta hiala chumi den chen chuan ringlo mi christian la nivelo hola chuan mu sit el sen an lo tho ve bok pathian thu oi ho chuan nek cheble shrek be an hlo ta hle maya khutin maya harsat na an tok ta a chu tianga harsat na chuan Chawngkhupa po chu a mai bik chuang lo sarkar order hlim khap na thupek chuan tlang tin lalte chu adeng kim hle ma se Chawngkhupa chuan athil mu le hria te chu puangzar ngam lova tombo pui mai atum chuang lo mithiang hlim petera le johanan pathian mitmuin pathian thuzom ain nangni thuzom adik jok emo chu ngai thlaro u keini zong thil kan mu le kan hriat te kha soilovin kanom theilovani tir gau te thil ti bungli chang som ni anti ang deuh khan athil mu le hriat te chu soilo tura khap be thei ani lo he bible chang tlo chan hian nget tak le huai takin adinga pathian in puan trul ati chu zam ho lavin apuang thin zokani khati songkha Chawngkhupa episode 2 kan ngai thak thechin chu ani a episode 3 a sailam lal ma adin thule o khongai tu pathianin ti hla alo pian chu dan kan ngai thale don ani zawine mang tha ule